Zizifas bungsom pasari Lucas chuan ale khabuzial ken lai chu do kan chunga ada a tukvera tang chuan Jerusalem khopui boi noi chu athlir ranga tuna chuan atan hun in hong ve ta ti asia a aphur hle a ai kupta sala an thla tu te tan chwa alum na le shat reng na kal hlen ku chu an hmang zo ta in tharau thiang him lo thlen ni an ti mai Christian hovin an lom ni po apel ta a amidu em chu a hmungei don ti a in hre chiang em a anin engtin tak lo langai ve angmo tuna chuan farisai te zinga pakhatani ti hai theimia lovina thonno in bela tang chuan a hriat le a adin hun chu asang ve to hle na in anun hlim tak tak ngai lo amangai ber mai airi sain mual aliam san to tlata wangin kumtam takkal ta thilma ni se amitla a acham bang theilova kha mini kha so la chu athiam na le ami je pui taka wang chuan pui thiam ho du sakpo a hlo hle a khatia iswa zui tu te swat danan dap konga po khan ro rel na inami te mit chu so la chunga a futhinin a thu soyan beng ver hle thin kha ani a sa khuta na thahnem ngai tak zet ani boka ano pan na chu musit pha mai na chi ani lo ti an hretlang vek ani iswa zui tu te chu amana lungina te akhunga ati du da tir sau sawa ama chuan eng hmu inti in iswa zirtir te apol le hlau si a chutianga akal bole tak dai wang chuan apol te po an roi ti ngala airi sei ngei po lung ina akhunga polan airi sei le zel azwa lo chu Lucas chuan makati ani airi sei chuan mangai na menin a mangai si lova mase Lucas tan wan ne na anima na Lucas chuan chu hun tha chu in airi sei chu awakana iswa ming phata in lamlet turin ani phasabera chuan wathlema a hlo cham chiang hle nishan le a in nei du chuan izalen nga lang iswa mingi phat kher ka phut lova min nei chuan izalen mai don ani ati a mase airi sei chuan ka thengang lawani ati a chuti ani chuan ti khan shom takin itanga nga ithimai don sin ati a ama phat ai chuan ka poi ti lo ala ti ta zela phat kher lovin min nei mai ro a thei tlat lo Lucas so athin rim thar thuta sola helung ina khung tu che kha ilamang yem ni anei lawang che atia airi sai chuan apoilo min ngai tu asu atile mai si a Lucas chuan tlem tal chuan min mangai ve thin khan ka hria asin le ati nual raya nasa takin ka mangai che asin Lucas chu aphu chiang kher mai min mangai modu tak airisa han suinun le te atia airisa chuan mangai ye atia tuna hian min lak mangayim airi sei chu abu mata Lucas chuan enga tinge min nei idu silo atia airi sei chuan apoingut mai ka hrilfia thiam silo ani atia Lucas chuan awamak ve I hmangai chu pasala I nei du box silo wamo atilia airi sa chuan chu zong I hre thiam lawang ka ti to kha pasal ka nei to alom atita a mu thei khopin Lucas mel chu adang lama zaksi thinrim boxi in tumo I pasal chu ativin hlurmaya in khen be tak kha iswa thole ta kha omzenein thu soite nupuya nei thom reng ka shelo iril ru aboya ni lo mo Lucas chuan ati a omhle hle thei ta hau lo maya odam takin airi sei chuan du tak Lucas min ngai thiam te mana khan ka hmangai chi a ka hmangai em chi ani min nei du lo hlawin ka phuru zek zek thin ma se ka lo hmangai tak ka lo cheti ka hre chuak thuaya tuna chuan ka hmangai tak zet cheti ka hre chuak le to in khen be tak iswa awang khan mi zong zong ka hmangai ve thiam ta tuna hian ama iswa chu I pasala I thinlung tak taka I pom ve theina ani don chuan itan hian thi ka in hom ranga sin atita a Lucas chuan hre thiam lo zetin keimi pa hian pasala iswa chu pasala kaneyang mo athi to boka thu omze nei soite no pang che chom chai anga chom chai chi ka nei lo hi tunge ka ni hria em atita ze maya airi sei chuan farisai za om mi fing tak hausa takini ti chu ka hre boke atia atong ele deu so vel emo ati awangin Lucas athin rim man thela ma se chutiang mel airi se na pusilo azak angreng hle zoka miwak vai Nazareth khomola tanga chuak zerti na chu eng ang fakau nge munile atita zoka
Ipe phot chuan a chanchin chu ka hriat ang ka hrilang che airi sei chuan a ti a Lucas do lo zong takalo ni bok si nia chutiang chuan airi sei chuan a soma angai thlak sak du lova a ho san don chuan nang le ingai zong so la chu sakol ei tura ka pek ma che u chuan ka mai mai hau lawang lo chin chia ring ro ati tamaka airi sei chuan eng ang po in kan taksa hi chu ngai sama la kan thinlung hne chuang lawang Lucas khongai takin hunmin pela he kan thuru khi hril chika du ani ngai thlasam ta che I bona satzia hi hril chika du ani ka khongai e mai che midang zong zong ain ka ve che ani atia amit tuyat la ta hiala Lucas chuan alu a thin khuma chutianga hne theiril rule lo pu kani velo ti I lo la hre velo ani mo atia akal santa a chu mi hnu po in airi sei chu a hmu a anin thlem tona anril ru an ti sak ve ve ani airi sei thi na tura bar tu po ani a hmangai em a anei theidon lo awangin zo tha in a hretlat lova chanchuak theiani na in a chanchuak du talo ani Lucas chuan tukvera tang chuan zai on tlang ding lu lam chu a en vong vonga airisa I a thi tira wanga hlok na hmu reng a hrelo atuar em a an tha zan phei chuan amulo reng reng chulkar khadon lai chu ama sunin chomu malpo ai theilo ani tang dang po tam takan chu a mangai na thungrul nan ani chu a thatta ani tuna chuan thil ni tur ani zota a phubala khun na lo thleng hnai ta le sola pola po ni ro sek sek aram huam chunga alo pen lu don ta ti thoma hria a ama hek na tur chi hrang hranga ngai to a mitam tak ho neya helna tura in buat sai thalera sipai thukru teu mi suam thin ti te chu tran fung thatak ani don ani pola chuan tuna po poisa tam tham tak aron pai pon don ti thom te a hriboka mi arokna ata ani lo chuan khoya vanei su Lucas chuan khovela amal tlak tak zia te angai to neu nowa anu le pa in an boral san to a farnu miria mila in pasal nein fa anei ve dai to a ula chuti bok ama chawin ina a oma a chia hlo te po a thlak zing hle a thin chia ti na ani theyang pola man theidan tur sang sanga duan te chu a per thel vekin a ring theilova thang hni khat chuan lo per thel ma se a o na tok chu adangala income ra nang ti ar hret lata ti chuan a thurual pui a thui hruai te lam pan tur chuan in siam atum ta a bung som pariat na thiudo si chuan a fapa kai lo na man mo de waron tlan chhori thlok thom chu a hria a eng thil pui takemu a omani a hlau hle a kongka nam hon thruai le in chunga pen lo arwala kongka po khar to chuang na vin kongka bula chuan a ding deta chuta anu mel phok tak ala thui par lakeng reng chung chu apana aman mo aya onem zok hian kanu anti a enge ka fapa zef eng thil pui nge om I kapu a local don engtika ka hrelo a local me kan ti Jerusalem ron lut to mai thei kanu a lo lut to ang tiro ati he ho a thiudo si chuan a fapa biang chu an tuaya ka hrelo le tu soi ngei hriat atia a fapa hlim na ti kian sak chu a hlau hle a zefa chuan an soi huai huai alom in khom na a po an soi bok ama zui tu te po an local tel ve don arwala local te then khat chu an ron thleng to a ani chu ala chamwang dewa kong laka mi in an lo chel zel an ti ati a chu ti chu alo thlan nei to don chu thiudo si chuan ati a aril ru chuan a udin hun tur chu du om vak lovin a hria a ula adiau du der lo ti a hrisa renga thudik nia a hriat chu tan tlak mi ania wangin an man nge in a ring tlata mu chak hle ma se local lo mai se ati hle a kapu chuan mi hre to lawang a lian mi ti to ngotang toro zefa chuan ati a hlim hmel hle a mai mai theilovin tukvera te avadak chhuaka angoi wanga le hoi chuang lovin kanu kapu chuan enge min honang le atia anu chuan ka hrelo le ati maya an ngoi dun le wanga thiudo si chuan angai to chhuak thuta e zef I unau te enga tingai kalsan mai le chia hlo ho chuan engkim an hre theyang mo ipa chang cheu a inti lo chuan a buai thlak hle don ani ati a zefa chuan anti theyang kanu kapa hian enga nge bu sing na amin kal tir phalve lo thin chu le atile phuta
chuti lai tak chuan pawna a thian te thawm a hria a alim chhuak leh ngal puata chulni ani a inkhawm turin thiu daw si te chu an kal dam dama barnas chuan hma a hruaya an pui thu hle nge a an biak in chu adung lam ringot po hlam zahnih leh somli lai ani in awang lam po hlam zahnih ani a chu biak in zau tak mai chu an then phoka mun li a thena mun thum chu zentel te tan an ti bika lungrong sang bikin an dai dana adai dan na bangero chu niam te ani chuta chuan nam sang sang greek te ai kupta mi te zudami to lo phot chu an lut thiang feka chu biak in hung chunga chuan pathian betura chu mun tlo tu te tan thil thleng na hmuna oma mi ina ma poisa amang theilowa pui thiam ten man tura anti poisa bak chu man thei ani lo mi in thoi nan pui thiam zor tho beram leidon se ama poisa in a le mai theilowa a poisa chu a thleng phota chu chuan a le chau thin he poisa thleng na hi a hlok hle ani chung poisa thleng na bulloka chuan in thoi nan a man chi beram thu ro bu hriak le tul dang te an zuar thin ani he biak in a hian zentel te chan chu hnuai lama alani le a mun thiang hlima tang chuan ra ka somli le palila ya hniam a oma biak in tak tak le mun thiang hlim le mun thiang hlim ber phei chu a han sang deuh dai bika biak in tlang mar lam kila a oma chu mun chu pui thiam te omna Israel ho omna mun le meiche ho omna munin a huala zentel te dai dan na bang hniam te sorek anti chu juda te chapin an kalkan thei ani an biak in chu rom sipai kul Antonia santi atang chuan alang veka engthil po thleng se chunglam ral ven bu ko tang chuan an hu vek thei ani thiudo si te chung kwa po he hmuna hian anin khom thin ani